tun trum chu thuma nei lo ka ngaya kha then khat khan pamhei zan ria chum hun kha kan la hrengai lo ni om takania pamhei zan ria chum hun ti chu zan ria chum hun pa ngai ai tlai hret soina nia tin naurul zan ria chum hun ti chu zan ria chum hun ai ma hret soina ani le thunga tin kan ina sazu in khel pola beng lova upa tenan han ti kha kan ina sazu ron lutin eitu nei lo pona ombik love an ti na nia aum zia chu kan hre thiamin karing kan ina sazu in khela beng ti ta se kan in chunga hian sazu tak nial point eitu ro mu zo lo ti na ni an pachiat zia an soi ti na ni chu amairo chu khel ala beng love an ti kha chuan chu tiang a pachia chuan kan la ombik love an ti na mai ni tikhan adang pok an soi fia zel don nia pasal tha keisa ta then kuana ziak tu ms rote riang von thai choi thom lo chuan alama chuan keisa ta te panhi chuan bengan chinghal kar mai chuta thin rim ti hriat zet thian mi pakhat chu an tong bula nangni phiang sen wanga ka buai zia hi hriang cheu eng aya nge heng lai khenga in lo zui nok vel ni ipa thu min thlang nge in itlang wala hi kan tha mai angai dona nang po sharo heti ang kan thil ti tum milo dang tei vetani zongin helai hian kan that ngal don che ni in tlan bo ni point enga nge ni hi in hruai tel ve kher ni heti ngom lo tur hian voi tam palai mel point mu to mei thai kara inan lul viau mai chu ti thom chu an hre zui ta keisa ta te thian dun chuin mel zokin an thom hriat na lama chuan an fei hum nge sau pa chuan an tol phei ta hriawa chuta mi pakhat hian indu chuan min that theye ma se ani ne na kanin karero min then thang thei chuang lawang kan taksa chu du to kin in ngai sa theya ma se kan rau tha chu pil rala lim takin aleng dun to don junia heile chen kan tlan chia to nu po min laron zui trok mai chu mi pa fa kani ve boke angam chu lo kal tak ro khai mi pa le mi pa chu hanin bayang miang ti thoman han hrele a chuta o bok chuan ku hau chem duai chu na huai sarma mani kakap lum lo mai do ne heti anga chaltlai taka mei thai fa mai le ngalin sabual pasal tha te minan tong khum ve chu atile lara hau chema tia ko niom tak chuan nauteu nilove du to kan loin so save mai ang miang hun tama nei to love tikhan rak vel mai ro se nawa iduang ang chuan soi zung ro khai rei trong thei to don hau lawania idu to kai trong zo i lei kha ka hlepanga ilu khan kan sala moi do ne hei inulatlan bo pui po hi thu chan hun te pon fa la ti nia tinan nui huka chuta nu palam pang ti hriat tak chuan pute u khongain za ngai sha ro u kan nu fa hian thil kan lo ti sual chia wani in poi kan soina zonga khan min ngai dam mol te u tia trap chung chuan ngai dam adila nang pitar kha ngoi mai te tu na ngai dam in dil le chiam kha om ziam lo ama point nun dan tur kan thri lo chewem ni nang ni mei thai chom pangkarami mai le ngalin kan upa fanu te in lo bei se ve khang langa ama po khan ngai tu na phim tak nen thil kha thlir tareng cheu tu na chuan atlai to hele a hian in nu fa hian in ruang hi kan zal dona chu shero pakhat chuan an ti changle fala khuwa thim deuh chu to wangin anom na tang chuan keisa ta te chu tol phei zelin chiang takan hu mai theilo wangin anom na lung thlang lama chuan an tol thalea an thom hriat na po a hnai hle to mai keisa ta chuan han thlek dekin
an thlang khiang zo mun zo la chuan mei che pahnih le mi pa pakhat le tu zoi hnuang mai chu mi pali hian an lo din huala an hmele ro chu khua thim deuh to wangin chiang tak chuan a hmu thei lo chon thanga chuan kheu zawin khu le an ti chuan chon thanga po chuan rang takalo bi ve ngalin shep taklom chuan alo ti supa kha tu tenge moi ni le inom na hi seipui ramwal chin ani tin hremek mo ti thom lo chuak phuta chuan an hoi ngal thap mai ekhai seipui ramwal chin dailu hi sual ta viawani ti reng kan lo shelova lo ni po ni se enge poi viawa sabual pasal tha te hian kan mi sual tlan bo te kan u mani maya kan du kan ti zawanga kan kal le mayang chu an ho tu pa berina ron ti chuan in misual ti te khan in poen soi om reng kan va hre si lo em thu phan zoilom lom zo ka hriat ni keisa ta chuan han ti le sakin poi chu soi te meu mai hem hei thai nu fa pa hian kan upa fanu hi atlan bo puya chu kan on zui ani he kan buaina hian in ring ron rol ve lo ula that ka van ring em an ti le chuan nilove kanin rolangai in soi kha kan hrephak veka in ti buai te kha mei thai ni wangtal point kain rol don ani tuna khan in kalkian san don nge helai hian in rong troiral turin inom luizok don in du thlang fel ro le keisa ta chuan an tiram mak mai le chu tiang te mian trong khum chu sabual pasal tha te hi chu tiang mai vau zami kan ni hleinem tia asilai cheng chun kau rapin keisa ta chu tin ngala thiana isilai kha da ro ani lo chuan daminin chuak hau lawang le keisa ta chuan lo ti thop satin in ngamani chuan khatia rala tanga trong lo khan lo chuak ulati nia chu pa bok chuan ron ti lein an boruak chuan pial rala kok tarai mai le mi om nem deuh tan chuan buai phat na thamatling towa ole kan lo chuak khopang tiaron zuan chua zok pa hian keisa ta chu a feiken nen chuan ron dok chuak ta chu pa malpuya chuan an chun bur ngal chatin chu pa po chu ek thot mai asilai thavin leichara chuan a let hlom tarenga chuta pakhat chuan keisa ta chu ka le top tuma asilai chuan an tin ko ve ngalin chuti lai tak chuan chon thanga fei chu aron thlok chuak ve ngal fuwa chu pa oma tak chuan chon thanga fei chu han tlang hroin anuk thla tur chuan a ke khong ngal dat mai mit khapkar leka an chak loka tanga tlangwal pian thatak mai pahnih ron chuak ten an mani tha tum tu te zingami pahnih anan thal ngal der mai chu makti na mit menga mel tlokin aning kim mai chuan lom thu soi tak meu ani a chem hriam baklar mai chu humin ka soi kha in thereng ani lom ni nga nge mo thate te soi fel thei kha man ruwa te nan chu nam chom mi kol keisa ta len tlang pasal tha ke kol fa pa kani nga ye damin in chuak hau lawang han ti vot le rain keisa ta na mingan chal ta ka chuan sabual pasal tha te na than tum me dam be se na reng nei to lo le tu zoi hniang to pa po churon hoi chuakin heu keisa ta moi nia avamak ngai vele ka oi thelo ka valom tak em tina mit tui chu luang zoya thian pa keisa keima len tlang shima kani eng tin nge kanin mu le thei jok chu ni avamak em aron ti tham truak ta ka chuan keisa ta po chuan makati hle mai an khuain ru nan to lai khan an ni chau kha dam chuak anin ngaya ma se athian pashima chu alo la dam ve rengani ti an hriat meu chuan a phuzok thei hiala han oi lo ngot don se ama tran pui ngai emin athian pa chu a om ngei boxia engemaw chen chuan ham hai devin keisa ta po ading renga
nang pasal tha teng neng pa I huai viu ni lom ni thau ta che ti pa in hau che ma chip sama chuan chon thanga chuan an tham tho lo pa hau che ma po amal puya feibur ngura wang chuan an then chokin a tham tu tha chuan an hne boka adu wang ni hau lo chuan ading chuak ta chon thang an tong deuh that thoma chuan keisa ta chuin ngai tu harin hau che manau te pahnih lam chu apan nga la atu zo khian nge min be ma sa don cheu tin hau che manau te zinga pakhat oma feibur vu mai chu an pot phoya sabul tlangwal pahnih te chuan an mi ma chon pa chu tunge ni an thra chiang viau maya he keisa ta nge hi ni azolbu kaizana an khobuan chak vor shepa chumi wanga in tual vuak na thlen pha tre nakha ama chun lo thra chiang viau mai malamin be ngam lo ani le in pahni kharon pen chuak ulati nia keisa tanan ti thum le chak po chuan chumi ta pahni chuan be zui ngam lovin an chem chun da thla keisa ta ma chuan thing thi in ngai daman dil tamol mol mai khatia duap kai le viau tursi nga nge atira khan thuin oi mai lo ni tia pakhat chuan tham kang lopin an bula fa kung deng dot khop chuan an vor pheya chu pa po chu tlari dopin lea chuan muzoi ngal nok mai chuta pakhat chuan chuk mel le deuh runin nangkha ding ro a han ti hluka chu pa po chu khur hlak chung chuan ron ding vatin a hlau lutuk chu zun fe pa thlau thot mai mei thai re thei te hi voi khat ma musi to ngai suang cheu minei nung fa kan niemo mei thai fa ra riang vai kan niemo kan za hian chungloi khonun duat tak le angkhat veka aven le ain kol te kan ni ti hretong cheu tin chu pa maya chuan akut rol zet mai chuan an beng thlor mai le chu pa chu ni kho shalo chuan le a hlom ngal top maya thian pa hei he pasal thateng neng hi engtian ti chi nge ni don aring hi ka thuai tliak lo don nge ni hetiang mi hring hi chu chin thla tam ma tha wat hi tha ni chon thangan an ti ngal chuan hau chema po chu azam che hle maya an ma ni ron be tu tlang wal no pang tak pa ni te chu an mel en anga zuam ngot chin ni lo tia chiang ta keisa ta zok phei chu an chan chin lo hriat thoi ve to wangin atak nge an ma chon meu chu azam che ve tak zetani thian pa kha ache thei to lo chu ni kha ti khanom tir mai te mi che thei to lo kan be ngai lo ve keisa ta na lo ti hluk ta ka chuan chon thanga po chuan hau che ma chu a thla ve ta ti khan in thian pa ruang hi zon ula in khuwa sabua lama chuan ho wang ro sei pui tlang hi ron kai le to ngai reng su chuti ni lo zongin damin in chuak to hau lawang le ma se in man ruate ro hi chu in hon thei lawang kongain mamo ta kin hei chempa khathi keng ula tuna kal nga ro keisa tanan ti chuan sabual tlangwal te po thei lovin an thei ang chuan in buai puin an thian pa ruang zon na tur chu an siam nga la an siam zo chuan man mo takin kholam pan chuan an kalta an ho tu pa hau chema po bai tuang chungin an nunga chuan a kal ve nu boka chumi nu chuan rang taka a thian pa hrimalam chu pan ngalin e khai thian pa awamak ngai vele engtin nge damin kanin mu le thei zo tin keisa ta chuan an opan laia a thian pa kom ngei e mai hrima sabual pasal tha ten anak neman chirsak na wanga lelo thukun lap lam chuan panin adara chuan an von saka hrima po chuan mel him takle nukul treu si chuan a thian pa ku chulo chelin thian pa nang hi zong no pangkan ni lai ta to voin thleng hian min chan reng mai chu ni hi sei pui tlang wal pakhat an kho buan chakte zolbu ka kai zana vor hrep tun ti kha nangma hi mo lo nia ka thian pa keisa ta kha niang ti ngai na reng ka hrelo
izol bu kai zan meu point khuali thang hal hat mai zong ania kan len tlang pui kha kawangai vong tak em Shrimanan ti tham tria chuan chu thu chuan keisa ta thin lung chu afan hne hle mai eng soilo chuan leilam bi chuan a kun ran maya a chung ril taka tanga thin rim na mai al hlep chu amita chuan ron lang chuakin mengsen ram chung chuan an hoi chuaka eng tiga mo chuan kan len tlang suwa sam tu le kapa nun na la tu te hi chu an la nuam salo khopang le keisa ta chuan han ti thop satin kanu hei hi len tlang pasal tha ke ko la fapa keisa ta kha ni hi i hreto na nge makivati melem tin shima chuan anu dar zawi chu an hril mola tai te kum kan lo chir liam hnem ve to dewa baka heti angan dam chuwa kha kaloring phalo maya kalo mang hil deuh to ni keisan ati rai ming leipa mingin chal po khan kala oi mai lo chea o avamak ngai em inu thang pui chu adam tha mo mi tui tling piao chung chuan pidar zo chuan an ti le ria o kanu chu dam tha kanau kol thang pui po tuna chuan tui khir rual ani ve lek to sin keisa tanan ti chuan oi karei ka oi theilo ma se kan pasal tha ke ko la fapa nge chuini sia inu ming po alangai rengani chu heng te hi eng tia thleng thei nge khur deuh bap chung le loma wanga mit tui luang nge chung chuan pidar zawi chuan an ti le a ka fapa angria ka kalo en no pang fel ni thin keisa ta nge mai kha pilrala nilovin atak nge in kan mule ta chunia han ti zui siapin chon thanga po chuan a thian pa keisa tan an khomi le sa no pangte ani laya a thian pa an mule ta chu alo lom pui ve hle maya an khuain run an to wanga thlasik voitam tak in hu to lo mai nilovin dam tur point ring phalo te ananin mule ta chu achana handa in anu kalau ulve treu maya kanu zo engtia helai tlang te ron thleng ta hlol ngei ni zok chu le engtin nge moin dam kho chu thei zo ka tia keisa tanan zo chuan ni khatia min pui pasal tha ten kan khuan ron run thut ta ka khan kan nu fain kom thlang lama khan kan tlan thla ngota chu ta tang chuan kalna lam tur po shelovin kan kal mopa chuta khuai loya khua sabual chu kan thleng ta roi mai ni ta chuan an lalpa za ngai na in kan khosa zui ta tian kan soyenge kan len tlang khuwa ngot kha alo ni lova mei thai re thei te chu kan chep ma hun te lo in herve zela hei ithian pashima po tlangwal alo ni ve meu chuan tlangwal ve tana fam chuan mel du zong te po alo nei ve a ma se chu nu la chu kan kho upafanu ni miau maya kei point voitam ka khap toa ma se khap thei ngot an ni bik si lo mi than khat phei chuan tongkam na tak ten min ti fowa sabul khuwa hian hlim taka om reng in du chuan in ni na hre chiangin ifapa hi zilve thin ta che ti te point min tong khum fowa kan nun na hialina torpha mai dona ka hriat ta ka wangin zanlaya kan khuwa sabual chu chua sanin seipui khuwa hi karon panta top mai ni ma se hei chemte hian kot chua min lo changa kan tan ti ngai na om to hek lo le karon hruai tel ve tangot mai ni a ming chu za chungi ni kara zan thum ngot karon thang towa sabual pasal tha hau chemale a koi te khan miron zui tange ya helai huna hian miron nang chingin khatiang kha kanitarem rum mai ni ma serin lo tak mai nangnin ron langa kan him sham chu ni eng thil nge kan ma chon le don ti po kan hriat to lo hi in lalpa po hian min lo hum du nge mo beidong ti hriat taka pidar zoin an ti chuan keisa ta chu an ngoi wanga
za chung ka thian pa tan hian nupui thatak ini ka bei se tuna chuaneng ma hlau turom to lawania kan lalpa chu keiman ka bianga keisa ta chuan han ti supin za chungi po leilam bi ran chungin alo bu ve ngata chu tiang taka in mangai te po central tum mai chu ka ngai danani ozong lo mai mei thai fa ra te nun hi alo van hiam tak em kan ni na wangin kan mangai te po kan nei ngam lo chu ni si hi eng po thleng don se thiana i thian te kan oma lungai reng suang che tia simadara chuan han beng thakin nia thian pa lungai reng su keini po mei thai fa mai kan ni ve tho hi kan lalin lo pom lo chewani le kan ri rep to mai ang chu chon thanga chuan lo ti ve bokin khaile hei khuapot lai view to maya thiana mei char tu te kha han buat sai ro le kan tlai chialu tuk main kholam pan zai re lila keisa tanan ti le ta ka chuan mei char tur chuan han buai pui ngal zunga an zo fel chuan sabul pasal tha te silai fung ni le an chemba ka an sakhi ko hlum chu honin kholam pan chuan kalan siam ta lenglen ara khuang ala zakham liana muala naupang pon to te po an thoma thale hle to mai keisa ta te ho po an khokot chualung do a chuan vaibel juk te siamin mongan hunga thiana in khuwa chu avaro pui vele ke niang duang chu tual kan chuak ve ngam do nem ni shima chuan han ti charin e khai nilove thian pa kan damanga engtige ma chuan he khoin nga na kul pui hi kan la ninge don ani kan lalpa hi felin mi khongai na te hi anga viu maya irin angani don hau lawania relo te nuami ti ve mayang nui tut chung hian chon thanga chuan alo tia keisa in lalpa chuan akhuale tuya minlo pom du ngem le pidar zawi po chuan beise san lo mel zet chuan lo ti ve in kanu zo engin tilovang lo lungai reng su kan lalpa chuan akhuale tuya pom du e mang cheu ti ka chiang ani tin keisa ta chuan lo tong thlamuana an thil hon le enga mo wang chuan lalin lu ngai tak tlata wangin lalin chu an panding ngala zan boruaka khochung lut ni ma se lengirun sangkai tur wal rol te chuan keisa ta te thian dunin mi khualan thiat ngai lo le silai fung ni ngot main ron hon chu makti in zona mit mengamel chung chuan an enzui ha hloma chuti me klain pasal tha thang to na le sang du te panhi zolbu kai tur chu ti bor chung chuan an lo kal ve boka mecher keng chunga lalin ron panan mu chuan sang du chu han ding datin avai beldon alei moran hol nok pa chuan thian paton khi tu tenge mon ni le lalin laman pantlat mai anti lut chuan thang to na po hoi chuak vutin malam chuan en vunga ngoi te thiana me enga tang khi chuan kan keisa ta nia kan hriat lat chuni ma se mei chia te pon tel tlat maya tu tenge mon ni don le han ti ve chuarin ngoi te chin hriat lo om ngot chu thil fel ani lo ve an lo kal na tu lama hian lo om teng khai tu tengen ni reng i lo chian ang miang tin meicher eng po chu lo nai zela karlawa chuan anom na churon thleng chop chil ngalin e khai keisa nang nila ni reng cheu chuan kha inwa hlo ting om vele sakhi chu acheka tui don ani kha thang to na chuan lo tin e kuton in lo om hlau chu wati ji em ronzon cheu kan tum thowa hei in lo om rem chang hlawa an ti chuan eng thila nge ni kanau kha tu te nge ni le khoilam khual nge nia in chung te zo ngoi te kha silai fung ni ngot mai iron hum hoa enge thilom zia hi voin lama la chuan iron lang si lova kan lal poina zong cheu sin
tiếng hun tra hi bo pel turam ni ngai tia mel ria lo mi khol pathum ta chu han mel ton zak zakin sang du chuan keisa ta chu an en he hoa nia voin chu kan tu mangin kanom talova apoi kan ti khop mai ka thiam lo ani e nakina kan chin chu chiang zokin kala hrilang cheu tuna chuan lal in lam hi ikai phot mai tengu nangni poin lo tel ve nga lang chu keisa ta chuan han ti zom zatin nia nang berini ti tlat te chuan kan lo kai ve po mai neng chu tiru kalphot mai ngu tin thang to na chu lalin lampan chuan in her vuta lalpa kan lo leng lu thengem ti thoma chuan rang takin tlang au pa vora chu lalin chunga tang chuan ron tlan chuakin an ko pasal tha te chu lu tur chuan an chon vata keisa te po lalin chunga chuan lu tin khon bolu pa te po an lo kim thep thop viau maya e khai ka pasal tha te la ni reng cheu chuan pasal tha thang ton eng thu la nge miron muin du ta tin zaliana chuan a lo chon vata oho kha keisa ta thian dun po chu voina khan khoilama ngen lo thang bo dai mai le mi zong zong in ralu kan sang lama in mel mu tu reng om lo mai inom lo chan chu apoi mo hle aniang mo kha mel dang lam deuh te po kan mu te tlat chu ni enge thilom zian ingai om zenei zet chuan an ti chun zoma nie lalpa voina kan hun tonin a zir lo e mawangin karon lang ve man talova apoi ka ti khop mai ka thiam lo tak po ni e tin keisa ta chuan thumor chuan sik honga lalpa kan lo kal lo chan chu hei hi ni tu thonai kham khan kan thian dun hian khiang zorama khuan zutei hoi mai teang sather lo ilo vel po kan mu takin in lama ti tur nei te kan ni sia kan hole vat donia tin ka thian anen hian kan chuaka sakhi pakhat chu kan van nei sia min kan thal mai renga ma se kan tum ain kan tlai ta ni khiang zo mun zol chaka mong hun pa vai bel zu te kan siam la in mi hring mang ang au thom kan hretha chu rang ta ka ngai ven ngalin mei che pahni le mi papa khathi mi pali ngot mai hian an lo huala an nun nalak sakan tuma chung mi te chu sabual lal khuai lue pasal tha ten ni ka thian anen hian chung mi pathum te chu chanin sabual pasal tha te nen chuan kanin beita an zingomi pakhat chuan nunna chan pha ta ni chumi te silai le an chem te po chu lak sakin kanon hona midang te ro chu an thian pa ruang zonin kan ho tir ta tin keisa ta chuan sabual pasal tha te silain lak sak fung ni le an chem te chu an lalpa ma chuan an da lalpa heng mi khongai thlak tak te hi bai vai taka rampalai lengan omngot ai chuan tin inena kanon hruai ta ni ikhole tuini duwa nangma aron pan wang an ni e tia athu soi lai chuan ti topin lalpa zaliana chu an ngoi wanga avai bel chuan paklat latin angai tu na chu kalding hle ani ti ria takhian amel ngai chu amel ngar mai chuta muang chang ron hoi chuakin athat chu ti angani chuan sabual pasal tha te chuan an chan to kan hmuwa ngai la eng aya nge ni miram chunga te thisen chua tuma ananin lek phek viau te ei amairo chu leido kan nei bel don ti na nia eng poni se chu tiang min thilin ti sual tampui love ma se voinan omve talo kha chuan beisei taka ngak tu cheu in lal hi mi pui ma khan min ti beidong hle ani an duwa an ngamani ngat chuan sabul khwate chuan sei pui chu miron beyang miang martlang pui ke ta mu hil hi an kai thodon junia zanina tangin aral veng kanin dairo chu angai mele tuna tang chuan kil ni tanga bei tok thut thei kan ni ti hriela ti pa chuan keisa tan sabul pasal tha te silai ama da chu an lek vuta
kapi nang ni po engwanga chutiang taka sabul pasal tharol te chon ron vak cheu nge mon ni le tin lalzaliana chon chi takin pidar zoite nu fa chu an ena pazaidam thuam maile mi khongai na nga tak ni ma se thil fel lo le dik lo chu pom jam mai ngai lo thung chan thata ka wang lo chuan pidar zoite chung ko po hian aron bel du chu ring hau lova ni e lalpa ke ni nu fa hi mei thai ve mai ni in ikua kan lo kai chan hi kan soidon chuan thon thu sei takani ama sa in ke hi dar zawi kania hei ka fa pa hi shimani ani hi chu zachungi ni e ke ni po hi lentlang khu atanga sabula kai kha kan nia ma se ka fa pa le kan upa fanu chu anlo in mel du tamau mai si nen kan din hun chuan a zir lo wangin ka fa pa po voi tam ka zila ma se ziom thei si lo chu tiang te ni wang chuan voi tam tak vau po kan to pha chu tiang vel bo ruak kara kanom tak sia chuan kan nun nai na tor pha hlavin zanlaya khuwa chu kan chua san ta ma se ko chu kan then chuan hei chem te hian min lo changin min zuya tum ve tlat mai sia tingene dangom ta si lo nen kan hruai tel ve tangot mai ni kara zan thum ve lai kan thang hnuin kan hlau thona nge chuan in khoram walchina kan kho pasal tha hau chemale anau te ho chuan miron nang ching ta chutia kan boru kan so sang ta chu hei keisa ta thian dun hian miron chan ta hlawa an ni wang liaw dam kan ni e lalpa khongaya ke ni nu faza hi ikhole tuyamin pom thei chuan chu ai hlu chu kan ta na chuang lo dar zo chuan beidon mel zet chuan han tin chu thu chuan chulai vela te beng chu alu hle mai soitur ber po shelo chuan an re thap maya lalnu le fanu kil khata an thu soi ngai thla ngoi rengalo thu te ro chuan chung nula tlang waltein mangai ne jin konglung chiat thlak tak an din munin thlau mawanga chutiang taka indiriama anin thleita mai chu an lo lainat ve hle maya chuta upalo ta chuan chu tlangwal I chaw lo leng I chai ni mo mani tum tok te hi hriat tur ani nga ye khokhat upafanu meu nang ati rual chuan upalot khatiang lam kha chu hundang ani te se tin upa hrei zona chuna lo tlak khal wata tlangwal in chan chin chu tiang te hrep alo ni tak sia chuan eng tiaro han nei tur nge moni don le angai na tak po ka hra thiam lo ve eng po ni se kan ni zo to an ni po kan pasal thakut tuarin nunanin chan to ni ya lalpa heng thil hi chu I thutluk na ke chuan ka da han ti chun zom zatin kil khata ngoi renga lo thu pasal tha thang to na le sang du po aruk tak chuan an lo buai ve hle maya pidar zoite nu fala chu hoipo hoi chuang ngam lovin chuat bi chuan an kun ran maya kapi ni chin khan lentlang khuwa tanga sabul kai tang khan in soi tak mo kha lalzaliana chuan han tile charin pidar zowi chuan oni tin alo changa ani chuan hei hi hrenga tin keisa da chuan ko ka pidar zowi chuan lalpa ka hriat ngai mi ni kan len tlang pui pasal tha ke ko la fa pa ni ya apu po pasal tharo pui tak ke nga mani tin alo chang le ani keisa nangi hriam tin lalpa zaliana chuan keisa ta chu an zot ve le lalpa ka chiang khop mai hei hi ni hi naupang ka ni lai tang towa ka thian thaber hima chu tian kok zavin khatia kan khuain be kan to wang khan tuma chinin hrepo kanom talo mai zo ka lalpa ka thian ate chung kuain harsat nan to na hian keipo hian mo lak ka huame tin keisa da chuan lalpa zaliana chu lo changa
Trian pa kay Satan antana chu tiang tak maya engki ma huam thu lal hne na meu an soita chu shima chu alung lam lam chia in leilam bi chuan amit tuya khap per sak maya Trian pa kavan tluk lo chem lo ti ru rau ravin eng po ni se kay sat itan chuan an lo hlu hle tak maya kan sai lo pui sai ngur puya khuale tuite inin mu khom na ni hot mai hi le ani kha kan u nau pa zatai fa pa ni ya khang hun lai khan ti sak thei kan nei lo mai po a poi ngot mai atana thil kan ti sak thei om chun po ni fa miang chu wangin ani chung kwa po hi ka khuwa sei puya hian thlamuang takin an om turani tlangwal hei nupui mel thatak inei don chu nia kalom pui hle mai che khotlang ta na mi tangkai takini zel po ka bei sei naktu ga tangin in chak lain tlangwal ho ten an puyang cheu sabual khuwa te chu an thak in ron thakang miang ke ni po kan lo saveng vung to mayang chu lo zaliana chuan han tile charin pidar zoitenu faza chu an lom hle maya abianga chuan mit tui luang zoin la leupa te hena chuan lom thu soi mola Shimapo soingai na omlo khop chuan a lom ani ti hriat tak hian keisa tale chon thanga chu amel ton zak maya mit tui tling piau chung chuan an nui sakin chuta lalpa zalian alam chu hoin lalpa kan nu fa hian ilaka kan lom na thu hi engti han soi tur nge ti po ka hrethiam chia lawani engtik lai point ilaka hian karin omanga tin he khotan hian kathisen fartop thlengin ka tangtlat bokang he khuwa hi tu mainan ti chiat ka phal ngai don lawani an ti ve sapa ole engponi se hei kan kim thep thop boka voinlam kan thil lo ti tum kha hei kan tlangwal te hi anom lo wangin kan ti thei ta lo kha nia arem chang viu mai bok nen kan chim ke te ro ne ka tukzal tu ke sa tale atrian pa hi tlangau pa ka thathum zu kha ka sekino khat khan an thila handom tir te le lalinan ti thut ta ka chuan tlangau pa vora po chuan virngal thatin sekino khat pam chuan lalpa thathum zu fir engkul mai churan choi phein lalkuta chuan an peya khaile keisat chon thang han la tole lalinan ti chuan keisa ta chuan chon thanga chuan ngok zawin bantur chuan an tia chon thanga po chuan in thlashung deuh tak chung hian lalpa kuta sekino khat lua wa zutuitling engkul mai chu banin antem zawa chumi hnu chuan keisa ta chu han le in keisa ta po chuan an tem ve zawa ekhai kan sei pui lalpa zu pui nge a thlum tuite helo liama tui hi om chuang don em ni thei changse a hlewan hleu pap kana pe nui suk chung chuan lo tin lalzaliana po alom hle ni turani handing chuak hluain keisa ta dara chuan an beng thuka seipui khuwa hian tulal khuwa ma kan ngai lo ve tian nui huain midang te po chun lo nui hama tuna tang chuan keisa ta te thian dun hi pasal tha tia kowan ni tawang pasal tha keisa he kan kho sei puin nga na hi lo ni ze lang cheu ti chuan hei zo zai silai kan nei to apoi mo zual te chu kan pe theu to boka nang ni po hei hi in thian du nain silai turin ka hla nang cheu he silai hian sa le ralaka khomi pui te hi min muan mol te se tin banglaya silai pahni tar chu an la tha keisa tale chon thanga kuta chuan an hlanin engponi se tuna chuan kan ro rel chu du to kila pasal tha keisa ta te po an chawlu tuk to nge ma se pasal tha thang ton ka thu soi kha zanin la hian bo zui ngal ni se tha nge lalzaliana chuan han tile zatin thang to na po chuan a lu lo buk chil ngatin
keisa ta te po lalin chu chua sanin in lama an ho ve ta e khai kudar zawi tela nireng cheu chuan avan mak ngai em eng tia hanin mule mai nge mo kan ni le tia thangpui chu lo ri hlutin pidar zawi chu akua ngal chung maya ni e thangte kanin mule ta chu ni hi keisa ta teram wak nen kanin tongfu hlawa hei anin miron hruai ho ni hi o pasal tha ke ko la ngai vazual em pidar zawi chuan mit tui luang nge chung chuan an tia chemte tu tenge mon ni chu le in riat ngai an ni ti na em ni lai ku nga chuan lo ti chuarin thangpui chuan thilom zia chu pulai ku nga tenu pabula chuan alon zong deuh chuan an soi zara pulai ku nga tenu pa po chuan hrethiamin lom takin an mi khual te chu an lo chon ve a e khai hrimapo tuna chuan tlangwal pui tling lo ni ve tareng mai a hei i thian pa ve hi chu apum len anga en chi ni lova ala noi ru riau mai kan khuen run kan to zana tang khan chin kanin hretalo renga eng tin nge mai lo om ve le helai tlang te hi eng tiaron kai ve tamai nge mai ni chu le thangpui chuan an ti zom zatin pidar zawi chuan an khuen run an to tanga anom dan le tuna an thil ton me thleng chuan an soidap dapa pidar zawin an chin ten soizo meu chuan pulai ku nga tenu pa chuan an lai nat hle mai thangpui phei chu alawin hrufap fapa chemte chu tiang chu lo ni mo nie indin mun chu ain thlau lulai e mani chu tiro ma se khuanu za ngai na wangin eng tikai mo chuan mi ten niam hi kan ni reng bik lawang le tin thangpui chuan za chungi sam chu an chul sak liawa keisa ta po thlasik voi tam a hmu to lo a thian pa hrim ale seipui tlang an kai tirata tun thlenga a thian thaber chon thanga tenen chuan sakhi chu hlim takin an lo pu mola sakhi pum khat lek pu chung na chu hun rei mamo hek lo le relo tia chuan pu zawin lalsa tur te chu an da ranga chutia an sapu ten zo ta ka chuan zan reilam ta deuh boka chon thanga chu anin lama chuan a hota keisa te po an tram tlang to boka cho chun bar tamol mola cho nei kham chuan thianpa nangzong zanin chu zolbu lakai ri lo maila hei atlai lam deuh to boka kakal san phot maeng che tin keisa ta chu chuak ta ole thianpa ani le tin hrimapo chuan a thianpa chu an thla liama chu zan zet chu pulai ku nga te chung kwa chuan mut zai reng an rel thelo tap chak meilum ai pa chuan thu kualin enga ma soi chuan an ri lai renga kanu thangpui thian pa keisa ta zong tluk rual avani lo em chim ke te ro ne ka meu polo tlom to a ro pui hle mai ka ti zolbu ka kai zana an bo ruak po kha sabual tlang atang point kan lo ral thiat ve a kan lo hriat dana phei chuan a chak zia chu huailu chilang mai ani an ti thina ma se ka thian pa keisa ta niang ti ngai na reng ka hrelo kha zanin po khan lalpa in silai pek ta kha lalpo hian adu sak hle nin ka hria tuna chuan ka thian nen dam takin kanin mule ta boka engpo tok donila launa chete ma ka nei ta love Shima chuan han tilar larin e khai kan tai pui ro chu asilai ron putlu kha pasal tha thang du la tai mo ka lo tia ama hlo chu mo lo nia lal me wina pe ni ngat chuan pasal tha ni na chan vo chang to don ani chu engma la hi a soi ngai lem hleilo pulai ku nga chuan lo ti ve chara zakham liana mualan pel fel deu chia thidon kon thim lai an pel phei lai tak chuan kong chak lam phul mun avau be kung hnuaya mi hring han phun sap thom an hreta keisa ta chuan ding deu datin a thian pa po apot ding hala kong chak lam chuan kok zawin
câu nuôi lùng phun phê na trăng chuan thom chuan ngay thà ta râu col ngun takin cả tu soi ngay thà ro ven thang nằm chom mei thai pha pa ke sa da khu kan da that vat angai don ani shat lian nang po chu siang che in nau te pahni hau luai le chong khu ma po eng kim ka sil towa in lo man tur chu anep lo viawang in tha te thlenga nuam satagain om theina tham lo man ka pe don chewani chu shereng cheu baka kan sei puitlanga hian namchom walin rowan rel lek to maya tranin la ka ngai nia karlawa lalpa hian aupa min la karinga eng tigai ma chuan lal kalani ngei dona chu huna nuam sataka omin du ni chuan ipate hi min thlop tlatang che lai ku nga fa te pahni thi na kha voin thleng hian tu man la hre chuak lova keisa ta hi eng tikai mo lai ku nga khon lo sil chuan kan buai che hle don ani atul chuan lai ku nga po khu kan da thamai turani lo ti sarin ole kapazapel kan lo vong renga nge shat liana chuan an ti ve supa chumi hnu chuan thom dim takin chaklama chuan an kal kiang le ta chumi zana thusiat zet chuan keisa ta chu ati thin rim hle mai athin rim lutuk chuin humru ngat maya eng kho soi set lova han throi tli ngal vek mai chu du dewa among po han kan u kin chon thangan lo chel vat ta ka chuan ain sum thei ram chawani kan mi ten om ho mai chu keimin phiaru chu thu san kapu te chung ko chunga khuan eng thil ten om phiang sen nge moin lo ti chia chu le lalle zel point phiaru ngamania lo ngoi tak ro indu chuin mudon khopani keisa ta chuan han ti balin chumi hnu chuan zolbuk lam chun panta zolbuk thom po lo thavio maya lengi terun sangkai zawal rol te po pathloi zang hang herlian ati tikam liam changin an lo tre haka keisa te point ngoi renga zolbuk bo bel chu bo liamin pathloi herlian ati ti ko tlanga chuan an va thu ngoi ve ta renga ngoi teu zanin chu keisa ta hian phek phelen vel ka chak riau mai ka ti chu vel zanin chu min phal sak ram te khai tia herlian in pengpu vel chu tlangwalo chon lomin kutan lo ben hlua keisa ta chu alom hle atangin nui huwa chungin abop chu sang taka chuan an khaya engamo chen nuwa aro ko le ho te point bo bel churon bo liam ve bokin keisa ta nui lai chu to chatin alo mel ding ngal chat maya ain sum thelo thel zongani tlangwal ten zolbuk an kai kim ta mo ti chuan pasal tha thang to na churon ding chuakin thilom zia chu an soidap dapa keisa ta te thil ton le pem tharan nei wanga naktu lama tlangwal ten chak lak pui turan ni thu tele zanina tanga ralveng anin da turte an soi kaya tuna tang chuan keisa ta le chon thanga te chu lalin pasal tha ni na pek thu te an soi tel boka athu soi mor bok nan chuan zanin hian tu tenge ralvenga chuang masaber don cheule an ti chuan keimanin ma kan lo hruenge tin keisa ta chu an tho hluaya chuta zolbu kan kai zana kil khat thim china keisa ta in buan lo thli reng tu tui khurmol veng tlangwal pahni te po chuan keini po kan lo tel venge lo ti ve bokin keisa ta te thian dun ba ka tui khurmol veng tlangwal pahni nen an pali chuan bulan tran don ta in lama chuan hole in anin siam ta sanga chumi hnu chuan zolbuk tu lain nga khom lein ko chualama ral veng tur chuan an liam ta ngala ole khati chin kha hemi thena ta na kan da thei chu alo ni le ta angai nom thin mia khop mai mani khan kan soi ve luama kan pi le pu te nuna en ton tur tam tak le zir tur tam tak om kara hian en ton tlak mia lo an chin ve thin pakhat chu mei thai fa ra ten husit thin hi ni tin ka soya
hei kan thon thu hian chu aron phok chho viau maya hei hi thon thu satli mai ni lovin atak tak be chana ni na lai oma chu kan lo hra thiam don nia